Sheng nan po chu ngoi thei to bik lawin a thil siam chu tu ta ma a copy lawa ama du dan le ngai na zong a ril ru zong zong pe ya a siam ani tho soin a tho ha na le be na sa zia shat pui lawa chu tianga a pu chu a lom lo tho soin a kal san zui mak manager shen chuan Miss Lee ti thin rim hlau takin ngai dama dil sak mol mola Sheng nan chu kumsom ni pakhat chau alani a ril ru ala puitling lawa soi tu le tu lo po thlar thiam lawani thu soin a kal san ve ngal Miss Lee chuan Mr. Lu chu enin itan chuan ala no pangma ma lo mo kumsom ni pakhat che alani kha a tile khera Mr. Lu chuan chang lawin washroom makal amamo thu soin a tho san ve maka Miss Lee po alom me lo hle chauka a Sheng nan betura awakal chuan Sheng nan chuan a thin rim na beng dai tum takin a thil siam chunga chuan alo chuana Mr. Lu chuan pan na in Sheng nan ril ru ti na thlau tak chuan Miss Lee chu ei siam ngai na takani a mun sang sanga thil siam an fak ang chu temchin ve zel du chi ani wangin a ei siam po midang siam nin alo te khin palani thu soin a swal wang shim shim a soi ni lo thu le mi fel takani thu chu a soya Sheng nan chuan a pom ve lo tlat khang a thu soi te kha a ril ru ti na sak a tum wang le a mu nyam wang shim shim ma soi ni thu soi ve thungin ei siam ngai na taki ti mo ani chuan asiam tu in thinlung le ril ru zong zonga asiam an soi sel saka a tor dan tur po a sha chan don chu a ti ve mak Mr. Lu chuan chu tiang zonga soi a tum lo thu le a thu soi te kha chu mi pa ngai tan po huat tur om lo thu soin midang pon an tong ve fawalom a ti le chuan Sheng nan chu lom lo zwal sawin a dikalom ke chu kapa ngai lo chu wangin a thu soi kha ke en liam ve thei lo ke chuan ka thil siam tui ti taka e chen tu te tan sia ei siam ka du nang po in alam khai chang do na ni chuan kalaka be sei ni to su a ti ve maka Mr. Lu po chu lom lawin a koi zonga ngai tlat lo tur ti in Miss Lee i achan wangin a ei siam a soi sel sak ti na ani lo tho soin tu ei siam nge tui ka ti ti chu a sha chiang ber tui ni kha a ti ve bok Sheng nan chuan chu tianga ingai ni chuan engwangin ngi alami chan ti in a zot le ta Mr. Lu chuan a ei siam tui ti wangin Miss Lee chu a huat ngot thei lo thu chu a soya in ngai to na hun amamo thu chu a soi tel bok Sheng nan chuan inga tan alo ti vat Mr. Lu wan a chan mai lo wang chuan ani khan nge ke hian tilung oi thei sok che ti soi itum na emni alo ti le mak khanu nian khan min khai khini tum ti soi hlek su ti in ril ru na zat chuan a vin khum ngek Mr. Lu po in chan mai ngai na chu a shelawe reife an ngoi wang nu chuan Sheng nan chuan iril ru chu isiam fel to in ka sia tuna chuan chuak to la I du na mun taka chuan wa omro ril ru na tak chuan a ti le Mr. Lu chuan a om na mun tur a sha lo tho soi chuan Sheng nan chuan ril ru na in sum zatin ka shilang che ti in ro pui le lian tak kar moi le man to tak tak ba ka ibulami zong zong in an za na mun chale sut moi tak tak I hak theina le khanu ikianga adin theina mun ti in helai mun chauka mun bol hlo tak lawa hian ati a Mr. Lu po in soifia dan she to lawin Sheng nan ril ru chu a shelfia thei don lo ti she thiamin chwa san chu atuma ma se akal to chu let le in tu bulangia om ka du ti chu ishat kha ti in a chwa san tangal Sheng nan in lama chuan apute le jau ti te chuan Sheng nan ril runa chu hnemin chuta a in pia loka in son thar tur om te chu apute a chuan mu in a bungra chang chuan a hausak me hle mai a tile a chutia mi ril runat la ya chen om in son tur mai mai alo ngai to chu an haule ri chuta Mr. Lu chan chin an soi don la in a menglam rik po a phal le bok si lawa a chan te chuan in ti thovenga thil dang ngai to vak lo tur chuan an shila an hnem ve na sang chu a lo soi sel sak zel bok nen ti ngai na shelovin an ho san ta ringota Sheng nan ero in ani ril runa a om la ya an thoveng bik lu tuk chu a thin rim pui le hlur thung
Siang nan bol hlo pai tura a chuak chu phone mang pa mol molin jaudi nen chuan anin bia a an chen oma lawin sun thar chung chang so yin siang nanin a mel tak ngal po kala mulo ati mek la yin keima chan chinem ni in soi tirisha in a in hervata a chenom kongka a chuan Mr. Lu chu alo ding reng to Sheng nan chu chong le in a bol hlo po chu pai talo chuan rak chu lin a ina bok chuan a let le ngal wat jaudi ne na chuan soi ve ngalin jaudi chuan bia a enge chu ta alo ti zo tor chuan a shile Sheng nan po in a kongka Mr. Lu wan arun kik wang chuan phone da in a in siam tha sok soka kongka chu a hong zui bok engwanga chulai a chen oma lawin sun nge ani chu a zot ngal boka Mr. Lu wan ka soi to kha ka omdu na zok chu ati chuan Sheng nan chuan ama thlang zok ti she thiamin a hlim rulutuk ma se in thup sham shamin chu wang chuan mo ka in bula ilo in sun ati chuan o alo ti ve maya ani chuan kan pahnih hian ati lai mekin in chen om kan ni to alo ti dai Sheng nan chu zalo zatanuin chen om chau mo ati sep ani chuan chenom pa zingkara ka kongkai lokika mamoi na yemni ati ve khera Mr. Lu wan a thil kenelek chwa chuan enge alo zot wat thil pe ka ni thu soi chuan rang zetin aban ngala chutiang thil ti khera ngai lawa sin ti a soi la yin Mr. Lu chuan in chenom thar an ni wangti soin an chen oma putar pe ka tuma adula uwanga pe ni thu chu asoya Sheng nani nui mel po chu atop le mak adula uwang chawin mo min pek ati chuan alu chu alo bu muta Mr. Jangate chu atar to a thil thluma e theilo ati hlar chuan chu wanga lom ka pek che alo ti le bok si Sheng nan thin rim chuan abyak pe to lo thu soin lu to tur ti in kongka chu a khar khum maka midangin andu lo wang chawa a pe chu alom hlol lo ani ber chuta Mr. Lu chuan doorbell lo met le in Sheng nani na hon chuan gas ala nei lo thu asoya chauka ho adil chu Sheng nan chuan rem ti che lowin aman tir lui sham Mr. Lu wan bol saka phute ro chuan ba chu man chuan lamin akal san mak Mr. Lu ama a ain boy pui lai chuan jekian lo langin Sheng nani ina Mr. Lu mu chu makati hle a Mr. Lu po chuan shwai chuak ngal watin chuta akal chan chu azo chuan Sheng nan ne na anin sha thu chu alo soya Mr. Lu po azo let ve chuan ana thok ani anga atlo thu chu alo soi ringot jekian nan horwal puya asom chuan Mr. Lu chuan angai lo thu soin Sheng nani chen oma chuan alu daya jekian chuan makti fe in en ho ringot Sheng nan ina chuan a len lu nu in a chen om che a an boss om ve chan chu azota Sheng nan chu zona azot che khle bok Sheng nan ro in engma shelo ang makin a chang ve zel thunga jekian chuan saruka arwala kal tura somin chuta chuan hotel sang sanga asiam to te pu an kal don thu soin training an bua sai thu chu asoya a chian te an tel ve wangin chim turin an som thu le arwal akal ve du le du lo chu azota Sheng nan po a phur le chak zong taka ni wangin alo nar lo chiang le mamo lei tur an chuak chu Mr. Lu chuan lo kau dingin an kal na tur chu alo zota Sheng nan chuan ilo boy ve na tur om lo ti in a chang mak Mr. Lu chuan jekian chu bia in Sheng nani a fala abyak lok du thu soi chuan jekian po chuan in noi lama alo ma tur thu soin akal san ve mai Mr. Lu wan hun anayem azo rwalin Sheng nan chuan anei lo thu le jekian ne nan sin lok don thu soin mamo lei tura an bazar tur thu chu asoya an kal na tur chu apoi mo hle thu chu asoi ngal zong zong Mr. Lu wan an pahni chawa an zin don ti a sha chuan a rem ti lo thu chu alo soi ve ngal Sheng nani ne engwangin ti a lo zo chuan Mr. Lu chuan chan maidan shelawin a topa chuan a boss ani angin hotel lama na atamin program poimo takan nei don thu te chu asoya Sheng nan chuan chutiang a shat ve lo thu le
manager shen po in a shil lo ba ka leaf letter po a thelu vek to thu chu a soya Mr. Luwan a kalrem ti lo thu chu ala soi fo chuan ka tho na nei tu po ni la min control vek theilo alo ti chuan Mr. Lu po in control la tum lo thu soin akal du ani chuan GK anarwa ni lawin secretary menga rwala kal tura ti in alo soi sak tur thu chu a soya an pahnya kal mai tur chuan a shil sheng na ne ro in I secretary ni na kal dun chu ka du hlei nem alo ti ve tlat secretary meng ai chuan GK an kalpui du zok thu chu a soi le a Mr. Lu ero in khapa kha chu I kalpui theilo alo ti ve tlat sheng nan chuan a kalpui theilo chan zo tin Mr. Lu wan a chan mai lo wang chuan a du du a kalpui thei thu le anu na nia lo in ro lo tur ti in ka la ka thu nei turin ka engei ni a ti le chuan Mr. Lu chuan an boss ani thu chu alo soi le sheng nan chuan ngei om zetin phalna alak fel vek to thu le je kyan chu an hotel supervisor ani ve tho thu soin unau pa je kyan tia kau kherin akal sana Mr. Lu ero in alo ngai theilo le lutuk to unau pa je kyan ti a chuan unau pa jin ti kha amoi zok atve supringot shengnan le je kyan te bazarin luggage an leidon chuan shengnanin pakhat le ke parota je kyanan tu ta tur nge a zo chuan chawng peta ta tur ti in a chan pa ni a anong zoi turin om taka ni thu soin kalve a du don thu te chu a soya je kyan po chuan nialem lawin shengnani lomna tur ani chuan suitcase chu alak bel le a in lama ero secretary mengan suitcase pathuman leiti Mr. Lu bula a report chuan Mr. Lu chuan shengnanin a som ve ngei dona sha in a phur sur hle min som ve tum thau te chu a ma te khan min shil ve mai turania ati la in secretary meng chuan ama ta tur ni lawin chawng peta ta tur zo ka ni thu chu a soya Mr. Lu phur ve na te kha an baule ta ngal vek shengnani te po je kyan le chawng pete nen training tur chuan kalin nuaman ti tlang hle a thla te la hawin an moment na de chuan an post boka in lama Mr. Lu te pon lo mu ve zelin shengnanin je kyan dar akwa na le an in nai dan te chuan an ril ru chu alo ti boi ve em ringota Mr. Lu wan a phone na changa en ve tum chuan shengnanin a block awangin engma chu a mu theilaw secretary menga alo in ti thei viau la yin Mr. Lu ero alom lo hle shengnan chu a call zui ngal zata ma se training an lo nei mek wangin shengnan chuan a call chu alak sak du law shengnani te lampo an training laklo la yin chawmpet chu manager shenan lo bia in thilman mo thlak taka omwangin ale chan le thuta shengnani ro anwam ti le tuizong taka ni boka a beingor hle thung chuti la yin je kya ne ro in shengnani bula oma hun man chu nuamalo ti ve viau thung Mr. Lu po shengnani chu la kol ngatin a kol chu ala du si lo chu a mai thei to law shengnanin a block awangin secretary meng phone na changin shengnan moment te chu en chale a je kyan nen anin kwa lai chu en le in ama chuan chianani wang chaw in kwan ni thu te chu a in shil mol mola secretary meng po in a thin ti rim hlau tak chuan alo zom ve zel bok ma se atopa chuan thin rimin secretary menga phone chu a paisak le cho ringota atopa chuan in sum thengang to lovin Mr. Lu chuan saraka lampan tur flight ticket chu a book le taringot shengnani le je kyan po hun ol an nei kar laka in tihlimin hunan mangdun ve renga Mr. Lu le secretary meng po anom na hotel a chuan om ve to in shengnan te om dan chu an en thla uluk hle je kyanan shengnan a hnai deu le a sik te chuan Mr. Lu chuan alo ngai mo thei hle a an mu hlau box si in alo thlir thin rim chun ringota an kalna apyanga chuan zui ru zelin an thil eite po e ve chin zelin shengnan nui ring te chu omze nei lo zetin a phun pui le ringot china abula om nai ber secretary menga hne na chuan a thin rim na te chu shithla in secretary mengero in a boss ani angin alo hlau le thin hle thunga
mun pakhata an chung chai zo tiles an tar chu Mr. Luwan engi an si ang ti mol chu angai to le to a secretary meng chuan chulai mun chu in hmangai takte bul chan na le in kop chan tur te bul chan na ani tho soin chung tiles a chuan an indu ton na te an zia chwa chin thu a soi phei chuan an hma a va in lana an hun man chu vati boi mai chu a do rum rum to a secretary meng chuan alo dang sham sham chin an kal son nuwa chuan an tile tar chu va en vatin ama ero chu anin ngai zo na lam an ziak lo hlawa Mr. Lu chu a ha dam huai sing na ni le ji kyan tiles om dun ringot po chu mu thei lawin ji kyan tar zok chu mun shana tar sak makin sing na ni tar na bula chuan a tile chu a tar zui mak bok hotela shengnan le ji kyan le chu shengnan a ri em wangin ji kyan chuan rooma a hruai luta chuta po chuan zui zelin mase rooma anin khar khum tak la ta chuan an mu thei ta si lo Mr. Lu chuan engtia ti chi nge ti ya azo chuan secretary meng chuan shengna ni chu a roya engma thleng lawang ati rwalin Mr. Lu chu tlan lu ve nga la tuma secretary meng chuan adang ngal wat an room pia chia chuan room chu buk ve ngalin an pani chuan an oma Mr. Lu chu a chu mai mai thei to law ji kyan chuan shengnan roi engma shelo chu rem changa alak a hlau bera secretary mengero in nilenga engma anla emi alo wangin a real cham chu angai to na po amang tha thei to law Mr. Luwan room bi thak thei dan ringot ta zon la yin do ka na thei om chu a ei ru a Mr. Luwan a mu chuan ain soi fia le ngalwat ain ei por nuwa idea anei thei tur thu a soi wang chuan Mr. Lu po chuan secretary menga balhla ei lai chu a ngak tarana secretary meng chuan engi anti shat nan hotel na thok tir mai chu arota Mr. Lu po chuan remti in ha dam tum zatin apple chu atak sabeng dai tumin a kei taringota hotel na thok chuan shengnan te room doorbell a me chuan ji kyan chuan alo hon sak wata chuan lam siamin room service an kawem azota room chung lama thlekwa chuan shengna ni khuma amu hil chu a mu thei chok ji kyanan na thok an kau lo thu soin kongka chu a khar le ngala duty chuan Mr. Lu te bula athil muang ang chu reportin shengna ni khuma amu ti a soi chuan Mr. Lu chuan alo ngai ven ngal hle secretary mengan ami pa engtin nge om ati le chuan akor chung phela kongka alo hon sak thu chu a soi le a Mr. Lu ading wai chu secretary meng chuan beng dai tum takin akor chung chi a phela khuma po a om ve lo thu chu a soya na thok chu chiang le zwale en tura tir arot le ngala Mr. Lu po in beng dain a chu le thei sham na thok chu poisa pek bel le in a aya chiang zo ka an om dan thli thlai le turin an tir chuak zui le tangal bok Mr. Lu ero a om chu anuam thei to tak tak law anuwa an doorbell chu lo ri le in secretary mengan a hon chuan an mitir pa khalo ni in ami pa zok chu a chwa to thu a soya ani hian min pek ai tam kha min pe a ti in adin na chu a son dewa anung chia chuan shengnan chu alo ding ve reng bok